voina rong bolna chanchin kan ngai thlak tur thupui chu hlim taka kirle ti ani Adrian Willis kumsom ni Arizona USA mi chanchin ani kumsang ni sompariat khan Holbrook Indian School atangin kajir chuaka isuan hena nun hlanin amazara zule ruihlo nein nun omzenein kalo nung vetrana keichuan kapami te zinga pakhat niak nung zuin engineer lama kal katuma Nebraska lama Adventist School Union College a lutin ton hriat thar kaneita ani chu college mi te chu komnom le lim thei tak mai an ni hloma mi thar po an en sang chuang lo class a te khoira te le infiam na lama te chuan thian te kanei bel zela theology zirlai tenen bible zirna a telve turin min soma sikula tharau nun cher theina thil om thei zong zong chu nuam ka tivel veka chuta chuan zirtop zan in khoma afterglow ti te po katel ani ka zirna sen so a hau takhle mai ti ka hriat ma zong chuan engkim tluak takin akala ma se bil kan muchi chu min barak hai chiang ngai mai akum le chuan navajo reservation lama luturin tutlu na ka siama online manga thil kan dap viau tu chuan New Mexico lama Technical College chuan engineering program thattak an nei ti ka hreta a Christian school te ai chuan chuta zirna sen so chu a hau tak lo jok ti ka hriatin ka phur hle ani ka thlen tak nuwa ero chuan Christian zirlai komtur pakhat ma ka nei lo ti ka hre thuaya zuin tur le rihlo khoi tura thlemna chu anamen lo hle maya vanei thlak takin chin thalo lam chu kapumpel theya ma se akhohar thlak thei khop mai semester ni na chuan kanun akhohar mawang chuan ka chunjom hlei thei ta me ulova Holbrook Indian School lama thoktu te nen kan la in be pop zela an hne na thu ka thlen ta ani mak tak main rem cha na kong ain hong ta a an ni chuan task force dean ni tura Holbrook lama kirle turle college transition program en kolpa a zirturin min soma technical college de Holbrook Indian School boruak obdan chu in thlau tak ani Holbrook lama chuan kein ang main katlang nela chuta ka kirle chu nuam ka ti khop mai zirna zolo lo tura Union College lama letle kadua leiba neilova ka om thei nan kong min bua sei turin pathian hna ka tong traya pathian chuan kanun atan ruaman na anei ti ka hreboka annin min hruaina chu ka zui thei nan min tong trai pui turin ka ngen cheu ani kumthum kalta a 13 sabat tholom phal taka in tho zara Holbrook 7-day Adventist Indian School New Life Center antia chuan New Gym le Health Center bultran aloni to a tun quartara tholom mang hian chhun zoma sakzo ruaman ani sakzo ani huna chuan America rama Indian no pangle thalai te zinga nadna hluar tak thawlu tukte lungnat na te zun thlum te ril rubeidon na le mani in tha hi nasatakin alozi om thei be sei ani ole khati zong kha rong bola chanchin kan share theile kan ngai thlak thei chu ani